kan mamohi Krista ani ziak tu sangte Ronald Johanna bung som panga changa le chang ruka chuan ti hian lali suan asoya ke grep hrui chukani nang ni apeng te chu in ni tu po ke ma a omrenga ke po ama a ko omreng na chu chumi chu tam takin ara thin ke ma lovin engma inti thei si lo mi ke ma a omreng lo chuan peng anga pai chuin a oma avoid thin tin an foma meya an paya akang thin ti in mi hring kan nia kan mamo heleya kan om chung hi chuan kan ngai ven ve hi chu kan ti tur ania lom ti in chumi lam ngai tua buai reng rengin kan ni tin hun kan mang thin ani hei hi thil ni dan tur tak po ani reng ani mi in engma a tho pe si lo chuan re thei taka oma chok ngei fo chu ama bak ani be don ani heti lai hian kan nuna poimo ber tur le lal bera kan nei tur lal pa hi kan tha thlam ero chuan kan ni tin khosaka tluang viau maila hlim na tluan tling anei thei chuang lovin chatuana nunna Krista a kan lo nei to chu kan bo san dai thei ani engkim kan tia kan nun hruai tua lalpa kan da lo ani chuan tluang maila kan top na chu chatuan thina ani tho don keini suala tluto pathian tilom thei to reng reng lo hian eng anga thil tha po ti maila omzia anei to lo thin ani kha ma se pathian chuan afapa Krista Isua zara mi hring te chunga lomna alo nei to ani Krista thina khan pathian chuan kan mi hring hlui ama nena inzomna nei to lo kha lo ti hlum to in a thole na chuan nun thar mi rom pe to ani sia chumia zara chuan mi hring thar sual kai lo nun chu Krista rin na chuan kan lo nei to in pathian lom zong kan lo ti ve thei to ani Krista zara ama ring tu te chu pathian fa avwa kan lo ni vek to ani ma se kan fel na ber ring du lo tu chuan fel na le thiang hlim na anei lova pathian po atilom thei hek lo ma ni theina mi hring lam lo che chiam hi Krista a ani zel lo chuan pathian lom tlak engma om lo chu wang chuan pathian lama na kan tho ve theina kan fel na om chun chu kan thi aya thia tho le ta Krista Isua chau ani thil thatia tan Krista Isua chuan siama omin ama kutchuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathian ina buat sei lo kani tia FSC bung ni chang soma ziak kan huang hian Krista rinna chau thil tha kan ti theni ring lo mi kan ti tam tak hian thil tha chu ke ni ai ma hian antina sa ani hi ma sela li suan ke ma lovin engma in ti theilo ati sia Krista ani zel lo chuan pathian tan bol lo le thiam lo chang mai kan ni amai ro chu pathian chuan mangai top lova min mangai tlat awang le min ngai hlut em awang chuan nunna kan lo nei na turin afapa chu mi zong zong sual thoi nan aron petop mai ani kha Krista Isua pathian nen in zomin iom reng u chuti chuan engkima lao lovin kan om theyang kan ni tin na tho po tluangin tluan lo chang po om thin ma se lalpa kan lom thei zel na chuan kan phur te lo zangin kan buai na te chokin kan lo om thin ani pathian ke mania alung oina afapa min pek rinna omin
leilama thil oma te rilru ingat to lawang u eng kim hi Krista chuan a felvek thin sia mathaya bungruk chang som thum pakhat atanga thumlia chuan ti hian kan hmu a chuti chuan enge kan eyang emo enge kan inang emo eng sirin nge kan omang ti in emo lung kham su gentle ten chung zong zong chu an zong thin ani chung zong zong chu in mamo ti in pa vanamin a hereng ani aram le fel na chu zong ma sa zok ro ti chuan chung zong zong chu apek bel cha don chawnia chuti chuan atu katan lung kham su atuk chuan amatan alung kham chop don sia ni khatatan ni khat hrom chu atokani ti in lalpan mal som chawro se